tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai levek ule tunchum video a chuan movie dangdai tak naupang lam deuh tan po a mu nom tur tak mai and boy ti hi toikim taka thira ngai thakho na hun ilo nei le ang umiang exofarm chunga scientist pakhatin fangmera experiment ane mek lai chuan aru chuktu na chuak thutin cher changin atla thatop do kana bungrwa te chu hamtel tlanuain experiment ane mek na fangmer po chu awa son pha ta dai maile hemi panau pang hi aming chu pele ni in middle school zirlai naupang zakzumle langsar lo tak tu kho khama in an shiat lawani mi ngai sakle shiat ni te chu chak ve chin le ma se aming taknial po hi shia abar pon omeu lova ashete uve de ute po in anlam diklo sham zel hei wang hian chian po anei theilova mi zinga ompo nuam atingai mi alo an klasa chuan star deuh nein aming chu Amanda ani a ma se midang ho ang thoin a star nu Amanda po hian a omve ti po hi ashiat melo theile class thalak na po alu bak alang ve theilo alan sarlo dan chu pui hum takani anzir tir tunu chuan assignment pe in khwa a mi hlotling le langsar de ho manga presentation nei turin atia Amanda lai zonu aida chuan kan khwa chutiang mian omem ni alotia zirtir tu chuan ipa Mr. Somerstead kha exofarm CEO nilom ni ani te po kha changu tang chu ti in pani te a in kop cheu turin ati bokani Amanda in alam hoi zonga akut a hui lai chu mu in pele chuan in per puya asome mo alauti manvel ma se anilaw na sa hle school bana chuan zirlai swal de pani in a classmate zakzumle comics bu ngaina zet wilhema anlauti boylai chu mu in pele chuan e pulin avoma abiru le ngal mase anzirtir tupa chuan alo mu man si awangin in chunga alona wangin hauta a naupang swal te po in anron mu phale zel man tumin pele chuan zwingal chiama anman ma in pele chu in shang tia khwa mi ten an soi lui bula huana chuan abiru ta then mai naupang chim omte po chuan huana pele chu abiru ni in an ring ve thawa ma se chu in makle rap thak tak Mrs. Gamelkrat hi to na chuan arab wangin huan chunga lu takmial po chu ngamlovin an kirsan le tani an kalfel nu chuan pele po chu thau ve ngalin abiruk na bula in chu chik takin an thlek kwal vela chuti lai tak chuan fang merin a ngonga se thutin ni khoshilovin atlu zui tani amita chin ma chuan mishing pian ang tak palian puin apan lai chu chiang lo ruain a mutheya ma se che chang tur a om to ei silo a har le meu chuan khwa lo thim fel vek to anula chuan a hot lai lu tu ka wangin alo hau shep chuan lam oi om lem lo tak asiam no chuan cho ei lovin amu hil le ngal der maya amu manga chuan fang mir hlir mu in aril tram chuan kai har le in chiang lo ruaya chaukalama phe ngalin a ei tur mu awa hap ta hlui mai zing a har chuan arum nok chingchivet nuai chu mu in makati in angai na shelo hle TV at chuan the flea chungchanga Mr. Somerstead interview te chu thlirin anu chuan he chini lo zo vek to ni hi atilung bong hute bom chu akuta abet deuh tlati shele in abang bo viau chuta juice in an tum le a ahum kele ta chuai mai man mo taka school cultura chuak ngalin Wilhelm nen in supalin a comic bu a thar saknu chuan classroom kong kharvon na chu Ahmed bung le tamai mureng tu Wilhelm chuan makati hle gym class an nei lai po in Wilhelm chuan a chik zui ta hle ni an zirtir tupa chuan pele chu in swal puya somin a votlu de upop maya chu chuan pele thin tirimin a beilet veta ale an zirtir tupa chu aleng ta dor mai achak lutuk chu pele po in maka in ti hle a ama le ama te chu in hlaudewin atlan chuak dai Wilhelm maktin azwal tul
atopa chuan pele chu bia in enge ichunga hian thlenga superhero ininge in kasiati in athuruk chu zo chhatum viau pele ero chuan Mrs. Gamelkra in pona mipalian tak chu mu in ni khoshelova a omdona chianglo ruaya a mu pa kha angatiril ru hle pele po in zarboy reng tu Wilhelm chu anin emawangin a comic bu chu ho saktiamin akal sandai pele a mu palian po chuin chunga lutin Mr. Somerset chungchanga article ziak chu thlerin phubalange turin a intia molmol ina ho pele po in a star nu amandai thalak chu a thlerwang wang nu in Wilhelma comic bu pek chu a chiar sakve ta sham superhero ho chanchin shang a chiar zo nu chuan in fiamin miswalaka amanda I chan chuak angtea in chan velin achang ultama ma deuh chuan banga nek kole ta bor maile atuk lama chuan a comic bu hon chu Wilhelma hena pekir le in achak chan thuruk fangmirin a se thu chu a shil ve ta bukani chung thua shat no phe chuan Wilhelm chu phur hle a superhero zin kong chu zo pui tumin a ina shwai ho ngal hero shang a leikhom te chu entirin pele thil ti theina chuan engchin nge a huama enge a chakna le a chaklo na te shat tumin fangmir documentary te chu uluk takin a en pui bok pele chak em chan chu fangmir te po in an ri na let engemo za ta tam ritan soi thei wanga ni ti te fangmir ang che in hasiam takle rim shiat na chatak anei ve reng ti te chu an chi chuak ve ta zel ma se thlo chin an tum na ero an hlo cham chiang hle tin azun te chu acid vekani ti po shiat chu ani ta zel bukani superhero ani don ta ka chuan thuam man bik anei venge po cha asia in thil tam tak anin bel chin hu in online lama changin a costume tur po an cha arap bukani chumi nu chuan miswal changin supermarket parking lot lama chuan an ding dun taran mai a superhero ming tur ta chu thlang dunin and boy tia inwa chu chaberin an shedun ta bukani ei tur leya Wilhelm kal son hlan chuan rugru pakhatin no pakhat wallet ru ka tum lai chu mufu ta hlawin pele chu ain thlak ngal sok soka rugru pa ma chon tur chuan avakal ngal atet emawang le a hlau omlo mel emawangin rugru pa po chuan anui zatle a hlauna nei ai lovin apan nai jok zama pele zamlu tuk po chu nung tol ve zelin a shar lo karin banga chuan alo lon kai ta zui mai athil mu zet chuan rugru pa po chu ati hlau ve deu chu vele pele chuan zuan thutin an man thei phatani Wilhelm dorkal ho po in police ten rugru an lo man lai chu mu in makati ve hle pele chuan thil thleng chu shil ngalin banga alon dan maktak te chu entirely antuma ma se alon mai thei to zong lo Wilhelm chuan chiang le zwal zo ka zirchian na nein fangmirin thlum an ngainat em wangin pele po in achakna te recharge nan chuan thil thlum eitam amamo don ti te thil thlum ei lo chuan achakna te chu a hlau zel don ani ti te chu a mu chuak le tani chu wangin Wilhelm chuan kong shen siam sakin adu du huna a ei mai thei turin chi thlum a thun sak cheu bok earpiece encom tia avwa chop a phone ne na in thlun zom chu engti khuna po anin biak po reng theinan ape bukani ti chuan hun ol an ne piangin pele le Wilhelm te chuan mi chanpui na thok chinin mi pui tam tak nun na an chan himba ka miswal thahnem tak an man bok en boy chanchin chuan chanchin bu phek malam lwa ta wungin alar vet to hle a chu mi ngai sakle shia thlo chak ve hle chin pele po in nuamati in a phor zwal pha hle alem chona shang te chu siam ni in an school jama chan tur po ama chanchin thoni in a star nu amandai po in and boy chu ngai even in apwalin presentation asiam don ta hial mai milar anga interview machon le autograph sign vel nuam ti alchomex pro tak pele chu tho pui pa Wilhelm chuan khak tangenge in hero te chuan mi an chan pui tur alom fans vela an boy ve tur anilo
mase nang chuan lar hinuam itito zok main ka sia mi te hian keimani tak hi enga man tilo superhero and boy hi an ngai event chu ani mai keimani nilovin atia mase pele ero chuan ama tak ngai event lo poni se poeti chuang lo zan khat chu amandai po project khoin abuai hle chuti lai tak chuan thom danglam sia in an en nak chuan the flea anti mai palian le ro rum zet chu an varanda loading runin akit napta dai mai le amanda che thom sia in alai zone nu aida choron lut ve ngal ma se tlai ma to in achi bak achang to lo klasa amanda ahmu lo wangin pele po angui ngal roi skula chuan zirlai naupang pakhat building chhong sang takachanga tlalik let chumu in pele chuan a costume in bel ngal thuain chan chhuwa tumin alon chhong ngal mase chung thil zong chu amanda lai zonu aidarwa mandavek ni in superhero lartak and boy chu unaw nu chan chhuwa saktu turatana mu adu em wanga ati chop vek alawni alai zonu amanda chu the flian akidnap thule video aron thon thu te chu shilin kanpa Mr. Somerset Exo Farm CEO hi ana achanga bang turle US dollar makta duai som ni peturin min phuta adu anga kanti lo chuan amanda hi darkar somli pariat nuwa ti hluma min vawbaka police kan shilwai chuan amanda ati na tur thua soibukani ati pelean an phut za chu tinge in pek mai lo ati chuan aida chuan chutianga hosa kan ni lawa lom ti na chang pele po in pui chu remtiveta in amanda in kalve adil lui tlata wangin wilhelm ina chuan awashwai ve ngot mai wilhelm la chuan tinge mei chia te iron shwai ve thuru kan zep theilo si engki man ti chhevek zok mai tur sin ti in alokam khat zui mol Mr. Free and Mr. Somerseta ti chiat adu chan tur omang te chu ngai to tlangin anril ro boy ve map hlom hle aida in amanda chi akena tangchuan pele po in amanda rim chu la she thein arim shia na chatak mangchuan amanda nu chu an chui zui tani Mr. Gamel cry in kota chuan an top le ta chat mai in shang tia an soi chanchin nga takani awangin achunga lo chu an she lom viau mai bok a huai sen na zong som khomin pele chuan lo atumta kongka in kal chu zun khumin acid vek ani awangin a chhene rora basement lama chu ngalin ran nung te takte te enge anni po sha thei manglo te chu a mongal tuar nung lama chuan bom phui mel tak glass cha tak manga hung vek chu lo omin achunga chuan amanda a mubok chan chwa dan kong dapa a hoi roi la chuan the fleet chu ron in lar thutin a bek chuta bom chunga bok chuan a bek lut ve ta dai mai the fleet chuan chutianga ati chan chu shilin exo pharma hian ka thok ve china chum kha chu fanghmir danglam tak na shang ti dam theina antibodies danglam tak neya research kaneya a serum te siam chuakin kanu Mrs. Gamel Kra ngei po en chinna kanayani chu fanghmir danglam tak chu nangma se tu nge chekhani bok kanu tumor po in azia pha viau lain Mr. Somerset Khan ka research nei lai chu minti top saklat maya kanu po in athi pha ta nge ani chuta tang chuan Mr. Somerset laka phubalak du na rilrulian tak kane chanta a experiment dang boy puin the flea of blood hi ka siam chuak le tani kathil siam chhuwa chuan karu chuk to na po hi tidamin alet zavelin ka chak to a thil ka ti thei to bukani mase ka chak na chu thisen ani miaw wangin thisen teng ki ni hi ka hnung lama ka pai reng angai thung adia chumi nu chuan pele ni na dik tak chu shatirin amanda po in ama pele ni lovin and boy zok chu angai ven thu te achian wilhelman apui chan po pele ani na nilovin en boy thil ti theina awang chau ani thu tele akastum noya ani na dik tak pele chu tu kho kha ma in an ngai ven lo le shiat lo lo kha alani reng thu te chu asia tir zui sak police siren ri an shiat awangin the fleet chu apawar mangin a thlok chuak le tanul nul mai
Police te po in Amanda le Pele te chu chan chuak ngal ma se Pele ero in the fleet hu soi chu dikti in angui roi to ama Pele tak tak chu tu ma in enga ma anlati tak tak chuang lo ti sha in ngai ven tak tak lo tu ti awanga anun na der thonga da a mi chanpui po chu atum zui to lawani the fleet zui po chu du to lovin Wilhelm chu helmet a pe a nang man ti zom ve to mai ro en boy chu ini to e ati de mak Wilhelm po in Peliaril ru in thak thu chan chu a shethiam lo hle skula po chuan in bezui to lovin anin mel shar lo kalpel vel mai to mase classroom anom lai chuan the flee aron in lar le thut an phek boy le ta nuai mai Wilhelm po in Pele chu en boy ni le sham turin angina ani la chuan ka boy venator pakhat ma omlo police an omalom atile mak Wilhelm amang ang po in en boy helmet chu khumin insecticide bur ni chu kengin the free chu be ve choi tum chhuar chunga me chenau pang biru pona atlan chwa tir lai chuan the flea po chu a mai ma nge ya aron in lar le ta en boy ani miaw lo wangin a shom ne so ru ra bok me chenau pang chuan en boy in a chan chwa thu a soi chuak lang Pele chuan Wilhelm ani ngei ringin ngai to in atlan lut ve ngal school drama ta na en boy costume an siam chu mu in a in bil ngala the flea le Wilhelm te po chu a mu chop chil ve ngal the flea po in en boy lo zok alo man reng ti chethiam ve chia Pele chuan pui mayan tuma ma se arila tram tlat asu tak tak ani lo wangin chithlum hoi mai tur a om ve der lo le ngal the flea po in Pele dan chu chethiamin a in shot sot viau maya a the leng deuh lop avane siamin Pele chuan vending machine a mu lo so that hum chu in zewin a chakna te chu anei let le ta the flea la chu Wilhelm shwain ram noi lama a thlok lut le ta dai mai Pele chuan zui ngalin aida chuan zui ve tumbok angai love keima in ka chingfel thei mayang tia hnialin Pele chuan cycle kalna chu a se cheboya ram noi lama chuan atlan lut ve ngal Wilhelm atar mi chu mu in arim shiat na chatak mang chuan a hnu chui ngalin a murang hle Wilhelm a phwar na chu phel ngalin the free la chuan khok dum khopa aw khumin thok le khata thingle ra changin aron zuang thlangin talui maile Pele chu pet son ngal lopin Wilhelm po lawin atlan cheve ngal Wilhelm chuan Pele chu be ngalin a chat lo azota Pele chuan a chat thu shilin plan anei thu shilbok Reilau te nuwa the flea po in Pele chu zong mule ngalin Pele po apor ve to hle the flea chu ti thin rim tumin a chona sa hle the flea po in recharge tumin nunglama athisen pai chu inatum chuti lai tak Pele an alo biak boy char lai chuan nunglama changin Wilhelm chuan athisen pai chu alo drain zo sakvek chumi nu chuan in machon zuin thisen tlacham the flea chu achak lo zoka achang veta achak na ber thisen te lo chuan engma lo mai ni in aru se na te chu anron chuak zui chutiang khopa chak lo le der dep kalpo kal hlei thei to lo ani awang chuan Pele po in a hne so rura adu ang to ka asong kolai nu chuan Wilhelm po atar mit pelet le in thokcha anin ti chian dun hle Police lampu in the flea chu an manzui mak bukani Pele po in a star nu Amanda chu mula in anila chuan mua be se tokin a moi alo do ve har mase Pele chuan khonge aida omti in a chi zok chu pedai Amanda ati tau chwa ngong lai chuan aida zok chu ron lut ve che in ani chuan en boy ani na dik tak chu a shiat rug reng to thu soin tu ma shil lo atiam bok Pele po in engma soi chwa lo wanga lom thu shilin chian chatak ni zui zel an tumbukani lelama Wilhelm po in Pele chu la tho pui zel tumru hle in a costume hak ve tur siam ve adu thu soin a phur hle a chian te pani Wilhelm le aida te chuan ani na dik tak chu an soi chwa sak mel lo ema wangin Pele po in ngai ngam takin en boy character ang chuan mi ala chan pui zel thei don ni in alang ole
engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule